Aw hei helai pukpui pukpui kawng chhia pawh hei an siam mek a hei hi khu lung an fun mek a ni lungfun khuan min tih dawn lungfun aw lungfun in an ti dawn a khu hetah chuan lungfun na tur te an la rawn keng phei a an hna hi a chak ve tho in a lang a ni hei kan kal hmasak ai kha chuanin a zia tawh khawp mai. Hei he lam te hi ka han thlir kual chin ang a a hlawm hle mai a hei a bal ang tih te a hlawm a a lo min belh leh nge man le hei heng lai te hi kan hmuh ang hian hei a lo min belh leh deuh niin a lang a kawng kawng kal theihna lai hi a te tawh khawp mai hei kan han en chho ang a hei helaiah hian motor tlan chho theihna lai hi a te tawh a ni umm a zim tawh khawp mai hei a hnuai lamah hna an thawk bawk sia khu kan hmuh ang khuanin lungfun kan tih ang chi kha a ni gabian lungfun hmang khan an bei dawn nih hmel a ni hei tunah hian ahh an biak leh hleih thei miah lo mai a mizo tawng chu nai he a ni ve a keiin hindi nai he a ni zel bawk sia hei a zim khawp mai tawh a helai kawng hi hei chhak lamah tui a lo luang ngat ngat mai bawk sia hei heng lai te hian chuan hei helai hi a tlan theih sawlh sawlh ang vel a ni motor lian deuh chu tlan chi loh. Khawp dawn a ni hei a lo min belh duai mai a he lam atang hian thla kan han lang a khu tiang vel chu ni khu khu lampang khu Aizawl lam a nia ka hnung lam khi Lengpui lam a ni hetun hian motor Lengpui kal tur an rawn chho nguah nguah a fimkhur deuh te pawh a ngai ve khawp dawn a ni saw. A chep tawh kawng a te tawh khawp mai. Aw hei hi engtik nge a min lai vel kha ka lo chiang tawh lo a hei a kham a chung lam hi a sang em em mai a hemi han siam a han laih vak vak ai chuanin an sawi ang khanin Chutia lungfun hmanga kawng hi siam mai hi a awlsam hmel zawk bawk a ni khu. Ah an bei nasa khawp mai khu a chhakah khuan tui ah a rawn chik ngar ngar a hei hetah pawh hian a rawn chik bawk a hung pipe cross rain atangin tui a rawn chhuak char char mai a ni. Aw sawi ang khu lam khu Aizawl a nia Aizawl lam kawng hei helam hi Lengpui Lengpui chhohna zel kha a ni vawinia kan han la ve leh hrim hrim a engtin nge hma an lo lak tawh tih te kan han mipui tam zawk ten kan lo hre lo mai thei a hei hmar chu heng lai hi lo min belh leh a ni tur a ni hei a chep ta riau mai a hei hi kawngpui kan neih chhun tuna kan kal thlakna mek hi airport road chu a ni ta mai a engtia rei nge an siam ang tih te kan han thlir ve hrim hrim a ni. Hei chhak lam te pawh tihian an vawm vum a boulder te hei khulah khuanin a boulder ti mai ang ah an dah khawm hluk mai a khung te pawh khu kan thlir thlang a amah chu helai hian tawi te va lang leh chin lawk leh hian cabin lungfun na tur thir thir phiar pawl te an awm a ni hei an hnehsawh khawp mai helai hianin thir lo phiar pawl ti mai ang maw heng hi chu a than an lei sa a than an lei sa kha. Ih helai hian an lo field square a kil i nei ang khan an lo siam tha leh tihna a nih hmel a ni khawi maw lai than an kawl sa nih dawn hi chuanin helaiah hianin kan han en ve leh hrim hrim ang an hnathawhna te. Aw ta hei ta tang hian a lang chiang khawp mai. A min saw a min belh deuh chu ni a hek duai mai a hei hi pukpui hi tunah hian motor kha kawng chhe lai tak khan a tlan mek a ah fimkhur a ngai ve khawp mai saw a thlangah hna an thawk mek bawk sia tiang vel chu saw a lo min belh duai mai a a thlang lam te pawh hi kan han la ve leh hrim hrim ang a. Aw e a hlauhawm hle mai a tlak palh vel te hetiang vel hi a ni a hei an hnathawhna te kan han thlir a khu khung lai te pawh an rem chho dul tawh mai. Khilai atang hian tui a rawn dir chhuak ngauh ngauh reng mai bawk a chuan hei a lo hek belh ve leh bawk thin a ni ah min vak tawh lo emaw kha kan tia sawi ang khang khi a chak hian tui a luang ngat ngat reng mai bawk sia tui a tam khawp mai hei tunah hian. Hnathawk hi sawm chuang vel an nih ka ring a, khi lamah kawng lamah te pawh khian tlem an awm bawk a, chutiang vel chu ni helai pukpui kawng dinhmun ka han ti lang ve zawk a nih chu, engpawh ni sela hei an lo khawih mek a, a rei lutuk lo tura chuan zo tura ngai ila rei lutuk lo ah a thla tam a ngaih loh hmel a ti mai ang, tluang te an thawh chuanin chutiang vel chu a ni tam tak ten ah kan lo. Hriat duh takin tiin kan han la a ni. Aw hei tian JCB an inchhawp a khutah khuan excavator a awm bawk a hei lung chu an chhek khawm teuh tawh mai a ni. Hei JCB an inchhawp a chuan hei hetah hian lung lung a awm teuh mai a ni heng hi hmanrua tur a ni tam khawp mai. Aw khulah khuan excavator a awm bawk a ni an hmanrua tho niin a lang a hei helai hi tui rawn khaw thla ter ter thin kha a nia a helai thleng hian lung an dah thla teuh mai a ni han hmanrua tur khi thil chho leh ang aw khi lai khi a ni an hnathawhna vel te kha aw tikhan helai pukpui kawng dinhmun an hma lakna te kan rawn pho lang ve leh zuk a ni e thirtute inchungah kan lawm thin e bye bye vek ule.